Ole guys, hey wena kanin luang takin pathian zara darli vela kan Kolkata kan thleng thla darli per hreta kan chuan hey zan in le Naktuk chhun hey Kolkata kan chamanga chuan zan lai dar khat Naktuk tuk le ani to ni chu vela hianin Rome Italy panin kan thlok thladon ni om takani ani Zavain tui đâu nên hiểu rất đòn nhỉ chuan Europe là chuan kan hun man te kan sana te lo nang to lo anga muttui te morning te po kan ti zen thei ta lo poni mai thea chu wangin kan lo soi lok pasa ni chu poni se him doi lo mula lo in kol tha ula pathian zara him le dam takin in Naktuk ka ten thole don nia kai himle don ni ti ka tuma kai mu Kerlo mai the chu wangin Zavain muttui vek wala kap mga vek cheu